Pakistan giant shark February sang ni som pakatakan Pakistan chuan khovela sanghaman to alien ber mai chu an mana an sanghaman chu makti in khovel pon athlir thup ani kha fit somthum paruk laya seile lian kezi sang sari laya rit chu Karachi longchol na huna chuan an phur thlenga crane pani mang chuan bawa chuan an da a mipui tam takin sanghalian tak mai an mu chuan an pung khoma makti in an endu hle ani mishing len zong ne na te khin phei chuan lian tak ani a mishing hi fit nga le inchi sari vela sang kan ni a heng sak te hi fit somthum paruk laya sei le lian an thei ani the river in Brazil mi pakhat chu along te a chuan piran ha sanghaman tumin sarang lian ve ang reng tak mai chu tuya chuan a khaya sa chu tuya a han thlak chuan piran ha chuan an lo sia sangha te hi an ha hriam em awang hian an se nget khop mai chuti an lo se chuan sa chu a khai choka longa chuan sangha chu an tla thin ani longa te sia che swal pal hlek chuan piran ha omna tlak lu pal an lo om hle heng piran ha hi an ha hriam em em a an lo om em ani river monster June sang ni som ni pakhat ani a YouTuber pakhat Karana fishing family chu sanghaman turin friends a akala anga kuai chu engemaw rit tak hian apoti a hre mase enge ani a hrelo kuai chu luya chuan a han the a hengthil hi alo thlengta ani sanghalian tak mai tuya tang chuan alo langa o chu a han tuma mase alin em awangin apod zo talo a hnuwa eng sanghangi ani ti zir chiangin catfish ani ti an chuak ta a heng catfish te hi fit ko a seile kezi zathum thlenga lian le rit ani thei ani heng sangha te hi an len em awangin ka koya man mai an harsa ani unknown fish monster April sang ni som paruk ani a China rama sanghaman tu pakhat chuan thilmak tak mai a hmu sangha la hmu ngai reng lo a hmuwa alan dan chuan olele dolphin in chopol a ang hle ma se tu man eng thil nge ani ti tun thlengin an thre theilo mi tren kha chuan nuclear tu ek chia awanga piang sual ta an ngaya tren khat ve thung ero chuan sangha chidang in thlapol tir ani an ring ve thung Well explosion January sang ni som pali ani a sanghaman tu pakhat chuan vaw kama chuan hual lian tak mai hi a hmu a vaw kama hual om te hi an lo om em a hual chunga hian gas lo om tak methane gas kan ti chu in siam thina chu wang chuan mani in a puak theya bom lian tak ang chau ani abul nai vela om te tan a lo om thei hle a van doi pal chuan na hial po a chan thei ani chu wang chuan thu nei tu te chuan ama a po ma a bom dar vek chu an du ta a he thil ti tur hian ni engemaw zat ngai ma se mi pui himna an ngai poimo awangin wal chu an bom dar ta thaw ani ni khat chu sanghaman tu te chu sanghaman tur chuan tuipuya chuan an kala len mang chuan sangha chu an man treuh mai ma se an rin lo deuh mai thil thlengta an sanghaman chu len chunga chuan tanga chung len chunga sanghatang te chu silayon tam tak mai hianin ei tumin an ron lu chila no kian tumin long te nen chuan han bei ve bok ma se a silayon ril tram te chu no kian mai thei an lo ne lo chu tianga reife an bei hnu chuan no kian thei an ni tak si lo wa chuan ti ngai na hrelavin silayon ho ina an sanghaman ei zo chu an nga ka an thlir liam taringot ani catfish attack kum sang ni som parukhan mei chi pakhat chu a thian te nen intihlimin tuya chuan an chenga tuya chuan in lilu in chuta tak chuan catfish chuan aban alo se a mei chia po chuan thla atum bik lo akut pahnih chuan man beta tina at sanga chuan in a se na lo boka akut longin aman an der mai human face China rama chuan sangha mihring ni om tak mai
mihring hmel pu ni awm tak mai an hmu a mak an ti hle thenkhat chuan thlapul ani te an ring thenkhat ve thung chuan nuclear reaction awanga heti anga mihring ni awm taka a hmel hi lang ta an ngai